Awle, hun tha min pe lehtu Pathian hming fakin awm rawh se. Ah, kan zir ka ti dawn emi? Kan zir te, kan hnung kar te, kar leh kan hriat kha chawlhna chungchang ah kan zir kan ngaithla a. Tun karah pawh khatiang lam hawi zawng tho a nia, amaherawhchu Chawlhna ni ve tho siin chu chawlhna lut tur chuan thuawi a ngai a ni tih kha thuawina kan rawn sawi dawn a, kan i ngaihtuah ho kan ngaihtuah ho dawn nia. Chuan thuawina kan tih sawi dan tam tak a awm, sawi tur pawh tam tak a awm. Chutiang te zingah chuan keina vawiina ngaihtuah ho tura ka rawn lak pakhat awm a, chu chu kan ngaihtuah ho dawn a nia. Chuan Solomona eh Solomona nun atang kan en anga chutah chuan thu awih awmzia te pawh chu Solomona nun atangin kan nunah eng nge kan lak luh theih, kan seng luh theih tih te pawh kan ngaihtuah dawn nia. Ah Pathian thusawi tam tak kan ngaithla thin anga Pathian thu kan awih. Pathian thu kan awih chuan Pathian thu kan zawm chuan Pathian dan te kan zawm chuan Pathian thu kan awih, Pathian thu kan zawm chuanin malsawmna, malsawmna kan dawng anga leiah hian kan hosang. Leiah sum leh pai te pawh tam tak kan nei anga eh kan thil tihah kan sumdawnna kawngah kan tluang ang ti tam tak kan ngaithla thin a ni. Chu pawh chu a dik tho, a dik lo ka tihna a ni lo. Amaherawhchu biblical taka an en zawn chuanin Pathian thu kan awih avang hian sum leh pai kan hausa thuar thuar ang tih erawh chu thuthlung tharah hian zawng ta ila a awm lo kan ti dawn emi aw? Money, sum leh pai kan tih hi Pathian hre miah lo, Pathian ring miah lo te pawhin taima taka hna an thawh a, tha taka an zir a, business mind nei taka an tih chuanin an hausa mai a ni. Millionaire, billionaire kan tih tam tak hi Pathian ring miah lo, thenkhat te phei chu Pathian awm pawh ring lo te an ni. Chuvangin sum leh pai, pawisa, money kan tih hausakna tur hian Pathian lo pawina thei lo mi. Anih chuan a thu te kan awi vel kan hausa tawh lo maw ka tihna ni reng reng lo nia. Amaherawhchu chu Bible ina Min tumsak ai kha sum leh pai ai khan ropui lutuk zawk hi min kawhhmuh zawk a ni tih kha i hre zawk ang u. Sum leh pai a awm lo ka tihna a ni lo ania, thu kan awi avangin Pathian malsawmna a awm, kan tluang ang, kan hna te tluang ang, chuan sum leh pai te pawh kan nei ang, kan hausa thei, a awm lo ka ti miah lo. Amaherawh chu kha aiin ropui zawk, kha aia hlu zawk, kha aia to zawk Bible in a min kawhhmuh zawk a kha vawiin ni hian i lo en ang le. Ani chuan thuawi kan tih khan kan hnung karah kan hriat tawh angin ah engte nge ka lo ngawi teh. Ka en ang aw. Korin thawnkhat bung sawm chang nga khan thawnkhat Korin bung sawm chang nga chang nga chang rukah Anmahni zinga mi tam zawk, mi tam zawk chuan tute nge chuan Israel fate chungchang a nih kha maw? Kanaan ram an kalna kawng. Mi tam zawk chungah chuan Pathian a lung ni lova thlalerah khan tluhlumin an awm a. Tin, chung chu kan tan entirna a ni a ti. Khami kan tana entirna heta chung chu a tih chu a chunga Thlalera an tluk hlum. Pathian a lung ni ta lova thlalera an tluhlumin an awm. Pathian a lung ni ta lova thlalera an tluhlum, thlalera tluhluma an awm kha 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 kan tana entirna a ni a tih vangin biblical taka kan en tur Bible atang min zirtir chu aw thlalera Israel fate ho an kalkawng kha kan tana entirna a ni. Chu entirna chu Hebrai bungli chang sawm pakhatah pawh khan chawlhna kan zir kha maw? Kha chawlhna khan a tawpna khan a rawn lak, a rawn khaikhawm kha. Tumah chu mi awi loh, khata awi loh te kha thu awi loh, disobedient. Tuman chu mi awi loh entirna anga awma an tluk loh nan chu chawlhna lut tur chuan thahnem i ngai ang u, a rawn ti ta a ni. He chawlhna hi, he chawlhna kan luh tur chuan thahnem ngaih a ngai, taimak chhuah a ngai. Vanram kai turin, vanram lut turin thahnem ngaih a ngai lo, taimak a ngai lo. Chutia ka tih vangin vanram kai tur kan nih vang thahnem takin hna kan thawk tawh lo, taima takin hna kan thawk tawh lo ka tihna a ni miah lo. Miin Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna hriat tak tak chuanin thahnem takin, taima takin hna a thawk. Amaherawh chu piangthar tawh kan tih zawng zawng, vanram kai tur zawng zawng hianin thahnem ngai takin, taima takin kan thawk chuang lo nia Lalpa tan. Isua Krista Lal leh Chhandamtu i pawm a, ka sualte aiin a thi phumin a awm a, ni thum nia tho leh a ni tih chanchin tha i rin chuan vanram i kai ang. Chu chu Pathian khawngaihna a ni. Kan thil tih vang a ni lo. Amaherawh chu he chawlhna lut tur chuanin, he chawlhna, chu chawlhna lut tur chu he chawlhna kan tih, chu chawlhna lut tur chuan engmaw ngai, thahnem ngaih a ngai, taimak chhuah a ngai. Chuvangin ringtutena kan luh theih he chawlhna hi vanram a ni lo ka tihna zawk a ni. Chu chu engmaw? Engmaw entirna chu? Engmaw entirna chu thu awi loh, awi lohna kha entirna maw? Awi lohna. Thlalera an tluk hlum, disobedient, kan entawn tur, keimah kan Bible ina kan tana entirna Bible a zia awm chu Korinth thawn khat kha a ni. Chuvangin Israel fate ho thlalera an kal kawng kha kan tana entirna a nia, kan tana example a nia, kha example kha engmaw tih chuan pawi lo tawh. Pawi em? Kan tana entirna kan kan tana entirna chu engmaw? An thu awi lohna kha kan tana example a ni. Ani chuan thu an awih loh vangin Kanaan ram an lut lo. Kha kha kan tan entirna a ni. Kan tan example a ni. Kan tan warning, ralrin inpekna a ni e tih kha i lo hria ang aw. Thu awih loh chuan ani chuan lam zawng kal tur a nih hi. Mizo King James a engtin nge zia tih chuan tin chung chu kan tan entirna a ni. Kha i lo chhiar eng ule Hebrai bungli chang 11 tumah Mah chu mi awi lo entirna anga awma an tlu. Chu chawlhna lut tur chuan thahnem i ngai ang u. Khami Bible chang tho kha Mizo King James chuanin heti hian a rawn ziak a ni. Chu chawlhna chu chawlhna lut ngei tur chuan theihtawp i chhuah ang. Chuti lo zawng thuawi lo hote tluk ang khan kan tlu ve dah nge? Nang leh kei hi Israel fate ho thlalera thu an awi lo a, an tlu hlum, an tlu ang khan nang leh kei pawi thu kan awi loh chuan kan tlu thei a ni tih kha kan tana entawn tur, entirna tana Bible a inziak a ni. Thu awi lo hote, thu awi lo hote kha tu maw? Israel fate ho. Tunah nang leh kei te hi Pathian chu kan ring a, thu kan awi em? Awi lo chang pawh awm ni lo mi? Thu kan awi avangin vanram kai tur ti se, piangthar tawh te zingah hian vanram kan kai vek kher angem? Kai lo te pawh kan awm thei ni. Chuti ka ti veng thu awi lo pawh in pawi lo vanram kan kai tho ang tih ka zirtirna lam a ni lo a nia aw, chutiang lam ka sawi duhna a ni lo a nia. Ringtu kan nih chuan thu awina kawng hian kan kal ngei ngei tur a ni. Thu awina simna hian min zui ngei ngei tur a ni. Ka sawi thin ka sawi leh ang maw? Pianthar piangthar tur hian sim a ngai lo. Engah nge sim a ngai lo i tih theih? Piantharna chungchang, vanram kaina tur chungchanga ziak tam ber hi Chanchin Tha Johana a ni. Chanchin Tha Johana zia hian vanram kai tur chungchang ziah tam ber a ni. Mi tu pawh an pianthar lo chuan mi tu pawh mi tu pawh miring chuan chhandam in an awm ang. Chhandamna chungchang, van kaina chungchang ziak tam ber hi Johana a ni. Chanchin Tha Johana a ni. Paula te, Petera te, Johana te lehkhathawn an ziah kha lehkhathawn a ni, ringtute hnena lehkhathawn a ni. Vanram kai tur tawhte hnena lehkhathawn a nih vang, vanram kai tur tawhte hnenah vanram kai tur chungchang an sawi an sawi tawh lo, an ziak an ziak tawh lo. Chuvang tirhkoh Paula lehkhathawn tam tak a ven mah teu, vanram kaina tur a ziak vak lo a nia, a ziak lo a nia, tlem te chauh rinna vang khawngaihna chhandam kan ni tih tlem te chauh. Vanram kai tur chungchanga ziak tam ber chu Chanchin Tha Johana hi an ni. Chanchin Tha Johana ziakah hian vanram kai tur chungchang ziak tam ber Pathian khawvel a hmangaih em a, chu chuan a fapa mal neih chhun a pe tih pawh Chanchin Tha Johana a awm. Chu Chanchin Tha Johana khan ve en mah ro sim tih, repentance, rims tih tawngkam a awm lo, zero a ni. Chuvangin vanram kai tur hian ring a ni mai. Fake te kan ti thin. Fake a nih loh chuan ring kan tih belief chu mihring atang chhuak a ni. Fake a kan mamawh a ni kan lo ti thin maw? Pisto, pistis a mi kan lo tih te kan lo ti thin. Chanchin tha Johana zia khan fake tih tawngkam a awm lo, zero. Sim tih tawngkam repentance a awm lo, zero. Amaherawh chu fake lo leh fake awm fake fake leh repentance loin vanram a kai thei a nia. Chuti ka chuan rinna rinna vang khawngaihna chhandam i nih si kan ti. Belief a ni lo e kan ti a nih chuan ka tihna zawk a nih chu. Mi tu pawh a ring apiang, tu pawh a ring chuan ring a ni mai, belief. Kan rin chuan vanram kan kai ang, chhandam kan ni. Chuvangin ring chanchin tha Johana ziak ah sim tih tawngkam a tel lo vangin vanram kaina tur hian sim a ngai lo ka tihna a ni. Amaherawh chu simna hi ringtu nunah a tul lo, a pawimawh tawh lo maw, a awm tawh lo maw ka tih chuan ringtu nuna simin a rawn chhunzawm loh chuan kha pa kha nu kha a piang thar lo tihna a ni. Simna in min zui ngei ngei ang. Ringtu nun hian simna awm ngei ngei tur a ni. Kan pian piantharna turin, chhandam ni turin simna a tul lo, a pawimawh lo. Amaherawh chu kan pianthar tawh hnu, kan pianthar atang chuan simna hi min zui ngei ngei tur a ni. Simna zui lo piantharna a sawt lo, a dik lo, a suak a ni. Piangthar ni thei lo. Simna hi min zui ngei tur a ni. Chuvangin piangthar vanram kai tur kan tih hian thuawi lo te pawh kan awm hi maw? A chang kei pawh rawngbawltu ka ni hei pulpit tlang chuan thu ka sawi awn awn a, amah erawh chu thu ka awi loh chang, Pathian thu ka awi loh, Pathian thu ka zawm loh chang a tam mai nia. Chutiang chuan vanram ka kai tawh lo ang maw? Ni lo, vanram chu ka kai tho ang, amah erawh chu Pathian in a min tum, Pathian thil tum Kanaan ram erawh chu ka lut dawn lo. Tihna zawk a ni. Engah nge kan tana example, thuawi lo te, thuawi lo ho te tluk ang khan kan tluk, kan tlu ve dah ange. Chuvang nang leh kei thu kan awi loh chuan Israel fate ho angin Kanaan ram lut loin kawngah kan tlu hlum ang, kan tlu ang tihna a ni. Chu chu kan tana entirna a ni e. Anih chuan i lo en leh zel ang u le. Solomona Mizinta pianthana kan zawt dawn nia kan sawi dawn nia kha le Solomon hei nupui engzah maw nei zasarih tam mang eo nupui sangkhat male nupui zasarih heta nupui nei hi zasarih hi hmeichhe a avan hmel tha ve tia va nei mai ni lo nia lal fanu te nia ni royal family a mi te ngat an ni nupui zasarih nei Hmei 300 a vain 10,000. A nupuite chuan a a thinlung an hruai kawisak ta a. Solomon he fing em? A fin ka ti em em na pakhat chu nupui 10,000 an nei a, a control thei kha a fing hle mai. Inrem taka dah theih vek nupui 10,000 10,000 a van fing mang awm em em ve. Khatiang lam zawng kha nia ka ngaihtuah daih kei chu. Nupui nei tawh ka nih vangin. Mahse tunah hei Solomon Bible ah hian maw kan tih tur a awm, kan entawn tur a awm, entirna a ni. Bible a tang vel kan ti vek ang tih a ni lo. Solomon an Bible ah nupui sang kha nei vel ang kan nei ve ang nupui tam tak kan nei ve ang tihna a ni lo. Entawn tur a ni lo a ni hi. Kan zir tur a ni. Entirna a ni Solomon hi. Kha le bung 11 chang lina i lo chhiar vek ang le kan vain. Tin Heti hi a lo ni ta a. Solomona chu a lo upat hnu chuan a mipuite chuan Pathian. Pathian dangte lamah a thinlung a hruai kawi sak a. Tichuan, a pa Davida thinlung angin Lalpa a Pathian lamah chuan a thinlung chu a lo tha famkim lo va. A upat hnu khan, a upat hnu chuan a nupuite chuan, a nupuite kha Pathian dang ring mi kha a ni. Pathian dang lamah chuan a thinlung an hruai, an hruai kawi sak a. Tuten maw hruai kawi sak? A nupuite. Engai hruai kawi sak a? Solomon chu a fing lo mi? Fing e. Mahse nupuite an hruai kawi thei em? Hruai kawi thei. Chuvangin nupuite pasal te thinlung hruai kawi thei ve mak ti viau suh. Mahse keini kan nupuite chuan khatiang Pathian dang lamah min hruai kawi ni lo. Pathian lamah min hruai kawi. Khawvel lama kan kal te, Tokyo Mizo Church a kan nupuite chuan khawvel lama kan kal te Pathian lamah min hruai. Solomon-a nupuite ang an ni lo ka tihna nih zawk chu. Ani chuan hei maw a upat hnuah kha tikhan nia chuan engtin maw Pathian dangte lamah chuan a thinlung an hruai kawi a tichuan a pa Davida thinlung angin Lalpa a Pathian lamah chuan a thinlung chu a lo tha famkim ta lo va a ti. Pathian dangte lamah chuan Solomon-a rilru kha a nupuite an hruai kawi vang kha zawn a awm tawh. Solomon hi vanram a kai engem? E, a upat hnuin Pathian dangte lamah thinlung an hruai kawi dawn ni si. A kai engem? Kai ang. Solomon hi vanram kai tur ni lo ta se, Solomon-a ziah thufing te, Thuhriltu kan tih te Solomon tha la te Bible ah Pathian thawkkhum Bible hi a tel. Vanram kai lo tur paina zia hi Pathian thawkkhum Bible hi a tel dawn lo. Vanram kai tur lo nil to ta se. Chuvangin Solomon hian Pathian dangte lama a hruai kawi tih vang khan Jehovah Pathian hi khawvel zawng zawng siamtu Pathian a ring tawh lo tihna ni lo. Chuvang chuan ka tih thin, Lal leh chhandamtu kan pawm tawh hnu hian chu kan chhandamna a bo thei lo ka tih a zawk chu chu ni. Solomon hi vanram kai ang in tih chuan chhandamna bo thei lo pawm te zika in tel ve nih chu. Mahse kha kha subject lian li tawk tak a nia maw? Hebrai bungruk te. Petera thawn khat te, Hebrai bung sawmah te khan chuan chhandamna bo thei nge bo thei inhnialna tam tak awm. Amaherawh chu keimah mimal taka ngaihna chuan Lal leh chhandam chu aw Pathian chu min chhandam chu ka sual te vang a thi ni maw tia chhandam kan tih tawh hnu hi chuan chu chhandamna chu a bo thei tawh lo ve ka tih nan a ni zawk e. Ani chuan i duh duhin sual e chhandam ni tawh piangthar tawh hian duh duh hian a nun hi awm dawn lo. A awm a nih chuan a piang thar lo tihna a ni. A awm lo, a awm lo reng reng. A awm lo. Amaherawh chu thil sual kan ti thin, kan ti palh thin. Amaherawh chu thil sual kan tihna chu insirna in, inlamletna in Lalpa hnenah ngaihdam kan dil thin, kan sual thin. Thu awi lo te pawh kan awm thin. Chuvang Solomon-a pawh hi vanram a kai ang. Ka sawi nawn leh ang, vanram kai lo tur pa lo ni ta se, Vanram kai lo tur Solomona lehkha zia hi Bible ah Pathian thawkkhum lehkha Bible thianghlim a awm dawn lo a ni. Vanram kai tur a nih avangin Solomona hi Solomona zia hi Bible ah a awm chuvang vanram a kai ang Solomona. Ani chuan Solomona hunah khan Israel lalram kha Juda lalram leh Israel ramah ramah a ram kha engmaw Solomon vangin hetiang a nun kha hetiang a nih vangin a ram kha Pathianin a laksak a keh vek a nih chu kha i ngaihtuah tawng aw Solomon ang tluk a fing hin awm lo lal fing em em in a ram hruai chu enge a ram kha keh theih tak Pathian in enge a ram kha thang chho tur A ram kha chak zel tur, kha ai chak leh zel tur, a tu fate, a fate hnenah a rawn kal leh tur, a lalram kha hei ai tha leh zual lalram kha a siam a din anga, chu lalram tha tak chu a tute, a fate tana ro atan pe dawn ni lo mi? A fing lutuk alawm. Solomon-a finzia kan hriat kha khawvelah amah ang tluka fingin a awm tawh lo ang ti khawvelah. Mahse, chuti khawpa fing lal lal fingina ram a awp khan kha ram kha keh ta tlat mai ni, a keh dawn ta a ni. A hunah khan engah nge keh loh? Pathianin Solomon hunah khan laksak a duh. Ka laksak ang che ti. Mahse, engvang nge Pathian a laksak loh? A pa Davida vang. Nang hi aw hei ka van sawp hrep chak che ve. Ka phih hrep tur che a ti lo ang chutiang chuan maw? Mahse Pathian rorelna kha thleng a ti a duh Lalpain. A ram kha a lalram kha sawi thiat vek a duh, laksak chhuhsak a duh. Amaherawh chu a pa Davida vanga pa te nia chu chu kan sermon thin kha kan hriat kha maw? Kan sermon thin kha, kan sawi thin kha. Chutiang ang pa te Mizo Kohhran tam tak Davida ang pa te Mizo Kohhran ah hian Tokyo Mizo Kohhran tam tak Pathian in mal min sawm rawh se. Kan fapa hi kan fanu hi Pathian in kut thlak a duh nan aw a pa Mizo Kohhran a pa chumi avanga a pa chumi khami khami a thil tih that avang khanin aw khatiang te vangin tu ka ti duh che aw mahse kut ka thlak ka thlak ta lo mai ang engmang a pa te vang chuvangin pa te kan pawimawh zia Kristian nun hi an ti alawm Joseph nu pawh hi sawi fo thin hi Kristian nun hi pa nih tawh hnu nu leh pa nih tawh hnu a zir tur a ni lo ti a zir tur chuan a sawt lo nula tlangval lai tang zir tur a ni tih thin kha Tun anga Solomon nupui tam tak nei suh tiang te chu keini te Pu Enga te tan Pu Sawma te Pu Hlimpui te Pu Vula te tan a har lo lutuk e. Pu Enga te nupui tam tak nei tawh suh va ti a ngai lo. Nei rawh ti mah la nei dawn lo. Chuvangin Kristian nun kan tih chu tiang awm tur kan tih hi maw hetah thalai hun atang keite tunah Ka fapa hi Lalpan malsawma ka fapa zawng kut thlak lo tur ka ti kum 50 ka pel tawh lawm 60 ka hnai tawh lawm ka nun tur chan eng chan nge chu ai chuan heta ka tlangval lai tang thil ka lo tui tawh te kha aw khami te dang ka ngaihtuah chang keimah leh keimah a chang chuan ka ngaihtuah Lalpa keimah vang khatiang thil rawn thleng tur hi ka fapa chuan ti thleng suh keimah chuan mi ti thleng mai rawh min ngaidam suh ka ti thin a chang chuan Ngaihdam chu ka dil tho e. A chang chuan keimah leh keimah hi tuna hma kan nun te ka ngaihtuah hian kan duh lo lutuk avang Lalpa min ngaidam suh. Amah chu ka fapa chung hi kut thlak suh, keimah chung hi min thlak rawh. Tih te ka tawngtai thin nia. Chuvangin ringtu nun kan tih te maw fel tak awm tur kan tih te ringtu nun a in Christian chhungkua Christian chhungkua enge Christian family Christian chhungkua zirtirna te hi Keini te pu enga te ho chuti vakin kan tul tawh vak hleinem. Kan dam chhung tur hun kum 80 thleng dam dawn ti ta ila kum engzat kan dam thei kan dam hun rei tawh lo. Chuvang rei tak la dam tur thil tha thil sual rei tak la ti thei tur thalai te thalai te atang hetah hian Kristian chhungkua tih te hi inzirtir tur hi a nia. Solomon ang khan ti tawh suh maw? Solomon nupui tam tak nei suh a har lo lutuk khatiang. Kan tana ka tana. A chutiang dinhmun chu kan okay ani chuan Solomon a kha fing lutuk. Amar chu ama wang lalram a ke tlat ani. Ani chu a lalram a kha atu fate hunah khan Israel lalram Juda lalram a ke Engvanga keh nge nih? Kha Deuteronomy i lo chhiar ang u le. Lo ngawi teuh a, lo ngawi teuh hei. An lo. Deuteronomy bung 17 chang 17. A rilru a ba a vah bo lo nan nupui pawh a ngah tur a ni lo va. Lehlin tharah chuan CL translation ah chuan nupui pawh a nei teuh tur a ni lo. Pathian a hawisan phah ange. Nupui neih teuh chuan Pathian hawisan thei a ni tih Bible changa Mosia hun laia Deuteronomy inziak Bible a kha an Torah kha khata thil awm kha Solomona'n thu a awi lo a zawm lo. Chuvang Solomona'n nun kha a upat hunah thu a awi lo Pathian dan te zawm lo. A fing em? Fing lutuk. A finna khan a ram a hruai chhuak thei lo. A finna in a thu awi lohna kha a chhan thei lo. Chuvangin fing viau mah ila, fing viau tain Pathian thu awi chuang lo a nih chuan. Enge thil tawn tur? A lalram a keh. Lalram a dat a darh vek. A lalram a chhuhsak Pathianin. Fin a pawimawh lutuk a tul a. Chuvangin Solomona mah kha khatiang ang a nia. Nang leh kei phei chu Solomon ang a kan fing ve si lo. Maw? Solomon ang pawh fing bawk si lo a, hetah thu pawh kan awih lo ni te chuan Solomon a khati khawp a fing thu awih lo chuan khatiang kha a thil a tawng. Nang leh kei Solomon an kan fing ve lo. Fing lo pawh fing pawh fing lo bawk, thu pawh awih lo bawk ni chu engtin nge aw kan kalkawng hi. Hmel pawh chhe bawk si, rethei bawk si tih ang deuh nge niang ka hre lo. Tu tu ban pakhat thusawi ka hre ngai. Rikhodar ho hi sangha sangha ei chuan fin nan tia Rikhodar ho te sangha nei teuha ria ri dil a sangha nei teuha an va fing chuang lo ve te e Rikhodar ho khi maw sangha phe ei lo se chu ka sawi ni lo nia ka sawi ni lo ka hriat ve sermon tang ka hriat ania nang le kei fing pawh fing mang sa Pathian Pathian thu tal kan awi ang Pathian thu kan awi chuan maw Pathian thu kan awi chuan tu pawh engtin maw Mathai bung sareh tu pawh ka thu hria a zawm chu mi fing lungpui chuang in sa ka thu hria a zawm lo chu mi a Kha kha ringtu ve ve sawi na nia aw. Thu hria a zawm leh zawm lo kha lungpui chunga in sa leh tiau thenel chunga in sa kha ringtu leh ringlotu vanram kailtu leh hremhmun meidur tlattu tura sawi ni lo nia. An pahnih kha ringtu ve ve nih kha rinna kawng a sawi loh kha thu zawm leh zawm lo. Vanram kai tur hian thuzawm Thu kan zawm avang vanram kai tur kan ni lo. Rinna avang khawngaihna chhandam kan ni. Anih chuan khata ka thu hria a zawm kha ringtu mifing. Ka thu hria a zawm lo kha mi a ti. Kha pawh ringtu tho. Ka thu hria a ring lo a ti lo lawm maw? Ka thu hria a ring chuanin mifing a niang a, ka thu hria a ring lo chuanin a tih chuan kha ringtu leh ring lotu a sawi na a ni. Tun chu thuzawm a ni. Chuvangin ring lo mite, Japan mite khi, Japan hote khi, Vai kawl te khi, Muslim Hindu te khi Pathian thu va zawm rawh, va zawm rawh tih engtik khawpin va sawi mai la, Pathian thu zawm che vanram an kai ngem? Kai chuang lo. Pathian thu an zawm hma kharin fa nihna, piantharna an neih phawt a, chu fa nihna atang thu zawm kha a zir min zirtir zawk a ni. Ka thu hria zawm lo an tia maw? A ni leh nang leh kei chu mi a mi a reng thu kan zawm lo pawh mi a mi a talah chuan kan an thleng pha kan thleng pha lo. Ka thu hria zawm a tia maw? Hei thu hriatna hmunah te kan kal a. Thenkhat chu piangthar an ti buai tawh si, inkhawm lo te an awm chuan thu an hria em? Hriat loh chuan zawm tur pawh awm lo. Chuan nang leh kei tal chu mi a level chu kan an thleng thei lo maw kan zawm lo a hriat tal chu kan hria lo. Engpawh se he kan hriat hi kan zawm tur a ni. Pathian thu zawm. Chuvangin Solomona nun atang thu awi tih kha engmaw thu awi chuan engtin maw thu kan awi chuanin Pathianin Pathian a tumna ramah Pathian a thil tum Pathian Pathian thil tum kha kan hlawhtling thei dawn a ni. Chuvangin kan tana entirna entawn tur kha engmaw tih chuan chung ho Kanaan ram thleng lo Israel ho thlalela tluhlum ho thlalera A, tluta tluhlum hote kha kan tana entirna liva nang leh kei chu, chu chawlhna, chu Kanaan rama thleng ve tur chuan thuawi nunin Pathian duh ang zawngin nung ila, chu chuan Pathiana thil min tum, Pathian thil tum, khami kawngah khan hausakna a awm lutuk, sum leh pai Pathian tul anih chuan min pe mai ang, amaherawhchu ringtu kan ni, ringtu tha kan ni, kan tawngtai Lalpa min pe rawh, min pe rawh tih chiam kha a nih loh kha aw, hnathawh a ngai. Hna te kan thawk dawn nia, chuan kan business te hausak kan duh chuanin tuna nang leh kei hna kan thawk ang mai mai chuan engtikah mah kan hausa lo ang. Tunah hian thla khatah nuai nga hlawh mah teh, nuai nga hlawh tu mah kan awm loh kha maw? Nuai nga hlawh mah teh, nuai nga hlawh rawh, nuai nga chuan thla khatah nuai thum in khawl thei rawh. Thakhat ah nuai khum in nuai thum khawl thei kan awm em? Kan awm lo. Nuai hnih khawl thei kan awm em? Kan awm lo. Nuai hnih nuai thum thakhat a khawl in kum 20 ah i chi awk pawh kan nei thei lo nia. Millionaire ni tur chuan tuna kan dinhmunin eng tikah mah tuna hna kan hnathawh ang a nih thei lo. Millionaire ni duh chuan business siam rawh, business ti rawh. Pu Hlimpui te Pu Sawmang te business ti ro. Business kan ti ma kan hlawhtling ang tih a ni leh em? Ni leh chuang si lo. En mai rawh Pu Hlimpui te eng tluk nge lo struggle kum nga chhung lo bei tang tang a tun ang dinhmun an thleng chauh a nih khi. A le Pu Hlimpui Pathian a ring tawh lo mi ring e. Pathian a ring alawm. Dawr hawn nia pawh Pathian a inhlan tak Pathian ring takin hna a thawk alawm. Pathian a rin ava a hlawhtling thur a hlawhtling nghal tihna ni chuang lo. A lo struggle ve a lo inzuam ve tam tak engtinge haw ka dawr thatna tur engtinge ka tiang thil tam tak a ngaihtuah a ngaihtuah a ngaihtuah a ngaihtuah hnuah chuan tun ang dinhmun a rawn thleng thei a ni. Chuvangin hausa kan tih thei tun ang nang leh kei kan hausa kan hnathawh ang chuan millionaire chu kan ni thei lo a nia. Pathian i rin vak avang tun ang hna i thawk tho tho len chuan millionaire i ni thei lo. Mahse nula ho tan chuan in la ni thei e. Millionaire pasal nei kha chuan millionaire kha ni nghal a maw kha kha chu kha chu hran kha kha chu a chutiang chu awm eh okay chuvangin Pathian thil min tum chu enge chu kan tana kan tana kan entirna kha Israel fa te Aikupta atang an chhuah a Kanaan ram thlen kha Pathian thil tum a ni. Chutiang a bawkin Pathian hian nang leh kei tan pawh hian Kanaan ram thleng tur hianin min tum a ni. Pathian thil tum a ni. Chu Pathian thil tum hlawhtlinna tur chuan enge pakhat chauh awm chuan thu awi, thu zawm, dan zawm chu a ni mai. Chuvangin aw piangthar tawh, ring tawh, vanram kai tur nang leh kei hian thu awina kawngah hian ke i pen ang u khai tiah vawiin nia hian kan thusawi te Lalpa malsawm rawh se.